Video rawn thawnna tur ka number la nei lo tan khan ka number chu 9089 421 783 a ni e. Tlangau fapa pasal tha tlang pela bung lina ziaktu Mafaka khiang te. Tlang pelan a mi han hmuh chu nula puitling tak ni nge hian a hria. Puk ko tlangah hian lo ding vangin a bianga mittui luang zawih zawih chung hian tlang pela chu a lo melh reng mai a. Hlauh a neih pawh hre ngai miah lo tu tlang pela chu a mur hian a mur sung sung mai. Chu hmeichhia lah chu a dang var deuh pap mai leh nghal a. A kut han hum ruh salh salhin, Tunge i nih? a han ti ve thawt a. Chu hmeichhia chu a rawn tap chhuak hawk hian a hria. Chu tap ri chuan tlang pela chu a deng dawt ni mai hian a hria a. Thiannu, lo awm reng rawh, ka rawn chho dawn e. Ka pui thei em em ang che, a han ti leh lauh lauh a. Chu tawngkam a han chhuah zo chiah chu mak tak maiin a hlauhna zawng zawng chu a bo vek mai leh nghal. Chu puk lawnna tur remchang zawnga a han hawi kual vel, a nula hmuh han biak leh mai a tum chu a lo awm ta mai tlat lo. A han hawi kual vel a, tlan bona hman leh han bik bona hman awmin a hre si lo. Mihring i ni lo a ni maw? Ka hlau lo zual sauh che tih pahin tlang pangah chu puk lawnna pawh tum chuan a lawn chho ta zung zung a. Thaw deuh hluam hluam chunga a hmeichhe hmuhna hmun han thleng hlawlin a dinna hmun nia a hriatah chuan a han ding ve ngawt a. Chu lai puk ko tlang atang chuan hnuai lam chu han melh vang vangin ama hriat tham leka han phun zui bal balin a han inher a. A hnung lama puk lian vak lo awm chu a han bih zui dak dak a. Chutia puk chhung lam a bih dak dak lai chuan chu puk chhung atang chuan tap faih faih ri ni awm tak hi a rawn chhuak leh ta tlat mai. A thal chu han dar bah te te in a chempui chhuan awm lutuk bik loh chu a han lek chhuak zal zal a. Nula lo zam hlek suh. Tlang au fapa tlang pela ka rawn kal dawn e tia han au that that in puk chhungah chuan engkim tawh huamin a pen lut ta hmiah mai. Puk chhungah chuan a lut thuk zel a, tap thawm a hriat pawh a hla ve zel nih hian a hria. Inchhung dung chen vel a han lut leh chu thil pal rik deuh rawp hi a nei a. Puk chhung lah chu a thim zek bawk nen thu hniamin a thil han pal chu a han dap de de a. Eng tak chu ni maw tiin a han tuai deuh that that a. Tap thawm a hriat lah chu a reh hmak tawh lehnghal. A thil palh fuh zinga mi pakhat chu han lek velin a zang dur mai lehnghal a han ti bal bal a. Han en chian chhin chakna a nei ta tlat bawk nen puk pawn lam chu a pan leh ta thuai a. Pawn engah a thil chhar a han en chiang chu a rin loh lutuk thil a ni tlat, ruh ro a lo ni reng mai. Chhei leh han ti vei hluaiin helaiah hian i thi tihna em ni tia han hawi kual vel that thatin meichher tur awm ang a han melh kual a, a vang hrep mai lehnghal. A kalna ngaiah bawk kir lehin meichher a puah zui sawk sawk a, meichher la kai te tein puk lampang hawiin a kir leh ta ngat mai. Meichher nena puk a han lut chu mi pakhat mai ruh ro a ni tlat. Chung ruh ro te chu puk bang kil lamah lo awmin mak ti tak mai hian a thlek vak vak mai a, tih theih erawh a nei tlem viau a ni. Umm, heng hi i ruh ro a nih hmel si a, phum turin min duh a ni ang maw? tia han thu hniamin a ipte puiah ruh ro te chu a khung zui ta zung zung a. Chutia ruh ro a han ham khawm vel chuan a rin loh lutukin lu lak chem tha zet mai hi a hai chhuak tel ta nawlh mai. A lu lak chem chhar thar chu a han lek kual vel chhin a, a lu lak chem hmuh tawhah chuan a rit ber pawl nih hian a hria. Hmeichhia ka hmu a, tunah ruh ro chumi zawhah lu lak chem thiang lo zawng a ni bik lo tawp ang tiin a iptepuiah a khung ta hmak a. Ruhro a hmuh ang ang te chu la fai vekin lulak chem nen puk pawn lam panin a in ak chhuak zui ta thuai a. Puk pawn a han thleng chu thaw deuh huaiin a lulak chem chhar thar chu a han phawrh chhuak a, tui ekin a lo bawh nasa hle mai. Eng pawh ni se, heng ruhro hi mumal taka ka phum zet zawng a ngai ni tia han phun bal balin a hnuai lam ruam lam hawiin a in ak thla zui hnak hnak a. Ding meuha chu puk chu han thlir kir leh vang vangin a mitthla ah a hmeichhe hmuh kha a rawn lang iar iar a. Ruh ro te kha a la chhe vak lo tlat mai, a thihna a la rei vak lo aniang a han ti leh ngawt thin. An khuaah chutiang ang tual thi an awm a hre bawk si lo. Kan kawmthlangah ka phum ang che tiin hmanhmawh ang reng tak hian khaw lam a pan ta sawk sawk a. Amah a hriatna mak tak awm chuan a sir lam chu a thlek tir leh that that thin. A sir maiah chuan zuitu a nei tlat hian a inhria a, ding meuhin a han thlek leh thin. Engmah hmuh a nei chuang bawk si lo. I thla te hi a hrang deuh em mawni le te han tiin a nui ang hek hek leh nghal a. A rilrua lian per zawk chu a lu lak chem chhar thar chu a la hman tlak ngem tih a ni daih a ni. Hmanhmawh taka kal mawp mawp zelin khua pawh a hnaih tan mek tawh. Kawng ruh pangai chu zawh loa kal a ni a. Hma lam a pan mek lai chuan hmeichhe aw fiah zet mai hian, Ding rawh a rawn ti ta thawt mai. Tlang pela a ding chawt a. Mak ti lutukin a hawi kual ruai ruai a. A aw hriat lah chu a chiang nasa mai si. A lu thing nar nar chunga hma lam pan leh a han tum chu mihring tawng thum bal bal hi a hre ta tlat. Tu te tak ni ang maw tia pawh mai tuma a han pen leh chu engzat nge rawn thawk chhuak che u? A hma ang khan kan che sual leh hlo ang e. Chu tawngkam chu a rawn chhuak ta tlat mai. Tlangpela chu rang lutuk hian a thu hniam nghal vat a, fimkhur lutuka a thawm hriatna lam hawi a tawlh chho nghal dan danin an pasal tha ten lo chian teh an tih a la bih fuh hleih theih si loh bih fuhna remchang tak a nei dawnin a inhria a, lungphu inthum rawn tluk tluk chungin a thawm hriatna lam hawiin a tawlh chho ta dan dan a, tlem hel kual deuh a aw lo chhuahna a han pih chian nak chuan le mak tiin tlang pela a meng phar ta awn awn mai. An khawmi leh sa ah pawh a mirin ber mai an khawn bawl min leh a hriat ngai reng reng loh pasal tha tih hriat tak leh tlangval pakhat hi muk zet mai a lo thu tlangin muk zet mai hian an lo titi chu a va hmu ta. An titi hriat chian leh zual tumin a han tawlh hnai zal zal a, van duai thlak lutukin a puan ven ram hlingin a lo kai lo ni, hnim a ti che ta laih mai. An khawn bawl min te titi kal lai pawh tawp nghal chatin pasal tha tih hriat tak chuan a silai chu a lek kawh nghal zat a. Enge tih tuar pah a silai chengkau a rual mek lai chuan tlang pela chung atang chuan vahrit hi a thlawk chhuak ta phurh mai. Chu pasal tha pawh chu han thaw deuh hawkin mai mai chuan le tia phun deuh hluk chung hian thut hmun pawh rem tuah chuang loin khawvar hlam hnaihah chet kan rawn la ang. Ti rawh le, Lawmpa tiin a thianpa nen chuan an liam zui ta vut a. Tlang pela erawh hnim karah a bawk phek uluk hle a ni. Thawm a reh thleng che ngam lo a bawk ngar ngarin pen thawm a reh fel ta a han thaw chhuak hawk chu a lo tang hle a niang thlanin a lo bual huh hman hle a ni. Mak ti deuh tak chunga han check deuh tlak tlakin rul tur nei tluk zeta mi hlauhawm tia han phun hlak chung hian an khawn bawl min hawnna kawng lo lamah chak thei ang berin khaw lam a pan ta nal nal a, a ruh ro ah te pawh a hre chang tawh lo. Thaw deuh hluam hluam chunga in han lut hlawlin. A naute pahnihin ipte pui puar lah a a haw si chu lo hnaih nghal thuaiin, U, enge i lo hawn? Enge i lo hawn tiin a ipte pui an han keu sak chu an pang ber mipa naupang te chuan, U, enge a tiin ruhro chu a lek chhuak ta mai. Nu berin ruhro a han hmu chu a ṭe ring ṭhat ṭhat teh e. Pa ber pawh a rawn dak chhuak zawk mai nghe nghe a. Taia eng thil nge ni ta tia nu berin aw a neih laiin Tlangpela pawh a harh chhuak zawk a ni ber. Ekhai, ka lo mang nghilh daih alawm le tia a nau kut ami ruhro chu han ban vatin a nu leh pa chu a han hui thu thuai a. A thil tawn tlangpui chu han sawi zar zarin A lu lak chem chhar chu Pu Suihlianan rang tak hian a han ban vut a. Ekhai aw, Taia, lu lak chem chu a ni ngei a, a va han hrawl ngai em em ve le. Hetiang ang hmang thei tur mihring chu a palianin a chak tawk hle ngei ang tiin a han thlek vang vang a. Eng pawh ni se, Taia nu, hlauhawm lam thil a ni hauh lo ang. Heng ruhro te hi mumal taka kan phum a tul dawn a ni tiin an pa fa chuan in hnuaiah inzui lutin lei an lai khuar zui mawlh mawlh a. Tlangpelan ruhro te puana uluk taka funin, Tunge i nih ka hre hauh lo nang a, thlamuang takin chawl tawh ang che. I ruhro te pawh kan phum fel thlap ta an ti vei thlap thlap chu. A pa chuan mak ti tak hian a fapa chu a melh a ni. Tlangpelan, Ka pa thil dang a la awm ti a, a thil hmuh leh hriat a han sawi chu Pu Suihliana a meng ta kaw kaw mai le. Pu Suihliana'n a fapa thil sawi a han hre zet chu a hlauthawng kher mai. Taia rang takin pasal tha te hnen thlen thuai rawh. Muanna chi a ni hauh lo a nih chu. Run tawk thei dinhmunah kan ding tlat. Zanriah kan lo bar sawk sawk ang a. I rawn haw ve leh kan sela hi va thuk ru thuai ang che tiin a fapa chu a tur ta tet tet a. Tlangpela pawh hmanhmawh taka Pasaltha Kaprenga te in lam pan thuai thuaiin Pasaltha Kaprenga te chhungkua pawh zanriah an lo bar dawn mek tawh a. Thlansa phul kaia tlangpela kai hlawl mai chu ngaihthat loh hmel tak hian Pasaltha Kaprenga chuan lo melhin, E khai, Taia, engei duh tak tia han hnaih vutin Tlangpelan a thil hmuh leh hriat te a han hrilh mawlh mawlh chu Pasaltha Kaprenga hmel hmai a inthlak chak kher mai. Ram lam hawia han ding ngawi deuh vang vangin a ngaihtuahna a seng nasa hle tih pawh hriat. An khawnbawl min chu engtia tih chi nge ni ang? Ti teh eng pawh ni se lal in i han kai thuai teh ang tih pah a Pasaltha Bakliana chu sawm chho nghal vatin Tlangpelan a thil hmuh leh hriat te Pasaltha Bakliana kiangah chuan a sawi chho mawlh mawlh bawk a. Khawnbawl minte chhungkua pawh zanriah an kil mek niin a lang. Ngawi renga kal pelin Lal in chu an kai zui thuai a. Lal chhungkua pawh zanriah bar tuma lo inbuatsaih mek kan ni. Pasaltha te pahnih leh tlangpel a kai nawlh mai an an hmuh chu Lalpa pawhin thil thleng a awm a ni tih hrethiam nghalin Kan chhungkua te mai chauh kan ni bawk a, han sawi tlang rawng mai teh u a han ti tawp a. Pasal tha kap rengan, Tlangpel i thil hmuh kha chiang takin kan lal kiangah hian han sawi rawh le a han ti chu. Tlangpelan a thil hmuh leh hriat a han sawi dap dap a. Chutah Lalngur chungnunga a insum zo lo teuh kher mai. A thin ur lutuk chu a khurh hian a khur deuh dawt dawt thei hial a. Engtia ruahmanna siam chi nge ni ang? In kutah ka innghat tawp e a han ti chu Pasaltha te pahnih lu pawh a hai ve map mai. Pasaltha Kaprenga chuan Khawnbawl min ber mai hi i tana mi hnawksak ka hriat chhun chu a ni rih a, a chhungte hian a thil tih hi an hriatpui em? Engpawh ni se, Muanna hman kan nei bawk si lo nen. Pa ber thil tih chu a nupui fanaute pawn an hriatpui ngei turah ngai ila. An chhungkua in chet la thei miah lo a, kan dah rih mai a fu ngem a han ti charh charh a. Lalpa ber pawn sawi mai tur a hre lo, hmalak ngaihna a vang rih hle lah tak a. Kuta inmanna engmah a awm si lo chu an buaina pakhat a ni ve lo thei lo. Ral lo lian mek dang tura an intintuah a ngai bawk si. Pasal tha Baklina chuan, Tihian i ti ang aw. Tlangval pahnih ram kal haw in ral lo lian tur hmu angin rawn insawi hawng se la. Tichuan kan khawnbawl min te pafa ho chu a mal te te in kan mitmei reng thung ang. Chet la thei miah lo a zui tlat tu leh veng tlat tu awm se la, ral lian dang turin kan inruahman vat zawng a ngai dawn a ni a han ti charh charh chu. A aia rawtna tha awm tawh hek lo, a hmanhmawh thlak tawh bawk si nen. Chutiang ang chuan ni rawh se tiin tlangval han pun awm mi be turin pasal tha te pahnih hmanhmawh takin an liam zui ta thuai thuai a. Dai deng lama mi Kuala te unau chu be fel vatin khawnbawl ten lal in an kaikim hun awmah mang ang takin lal inah an rawn tlu lut dawn a ni. Tlangpela pawh hmanhmawh taka in lam chu pan nghal dawr dawrin a pa thu angin chaw a bar sawk sawk a, an serai lai thuk ru turin a inkailiam zui nghal ta thuai a. Setlatna mualah a him lai tur nia a hriat laiah va thlung fel at tin hmanhmawh takin khaw lam a pan leh ta vang vang a. Khua a inpal thlen leh meuh chuan khaw chhung chu mang anna in a lo tuam reng tawh. Lalmualah mipui an lo tlan khawm tup tup tawh a. Khawnbawl min upa chhuaka pawh a mang ang ber ang mai a ri lung lungin amah hre chiang em em tu an awm tawh ni tih reng reng a hre hauh si lo. Rawl pawr a chhuah nasa hle mai a. Nang vang vek hi a lawm ti a han kuk fawk mai chu a va han chak awm tak em. Reilo te ah tlangval pali vel hmelma te chin bihin an tlan liam ta vang vang a. An khaw dinhmun chu a him hauh lo. Engzat a tam nge anmahni beih tuma rawn thawk chhuak tih lah chu an hre der si lo. A tira chhu let nghal mai lo a, an lal rohlu neih chungchang sawi chhuaktu an han dap muang khang lang kha an inchhir deuh rum rum tawh a ni. Khaw chhunga mahni chhungkaw hman tur tia mau lo pu sa te put khawm sa chu mau feiah siam mur murin Enthlatu an awm ve ngei dawn tih an chiang bawk si nen ral khel ang taka an awm a thiang bawk si lo. Lo bar a khaih let ve ngei an duh bawk si. Tun tum zawng a tawp thlen thak law law an tum khawp. Tlangval pali liam ta te thu lo hawn ngaichang rengin a ruk thei ang berin an inbuatsaih ta mup mup a. Khaw mipui erawh ral khel lo ang taka nunphung pangai taka awm tura fuih loh loh zelin an khawnbawl min leh a fapa te pahnih erawh an en chik hle tawh a. Ngun tak maia an han zir chian pawhin khawnbawl min fapa te chuan an pa ruahmanna chu an hriatpui lo niin a lang tlat. An chezia leh hawi her velah rinhlelh awmin an awm hauh lo nang a, han rin nghal ngawt erawh an ngam awm bik chiah lo nen. An ruahman lawk angin an la bih ngar ngar rih a. Rin ang ngeiin ral lam pawn fimkhur thu hla ah an rawn bih ta ngei e. Khaw mipuiten nunphung an lo ti danglam si lo nen. Ngaihthat lohna pawh nei map lo a kir leh nal nalin Duh ni selang mit khap kar lek chhungin an lo that fel then thei tih an inhre hauh lo. Enthlatu lam an kir fel leh ta maw tihah khaw mipui chu lal in hnung lam mualah an liam zui ta nguah nguah a. Khawnbawl min chu fing thiam tawk hle mahse ven reng a ni tawh miau mai a. A mitmeng tlan chhe ru tlat tawh chu lal ngur chungnunga pawn a hmuh kan hauh lo. An rin ang ngeiin khawnbawl dangte rualin a nupui fanaute ngaihtuah tur ni awm tak hian in lam a pan ta vut a. A nupui fanaute ruala chhuak ve thlapin inthiar vel chhuan lamin a peng ta zauh reng a. Chu veleh rang tak hian Buanchak Puiliana leh Zikbulan an zui ta vat mai. Hmanhmawh tak maia hmelma lam inkhuarna lam hawia a pen dawr dawr lai chuan, Eh, kan khawnbawl min pu chhuaka chu i va hmanhmawh dawr dawr ve tiin Buanchak Puiliana'n an be thut mai zawng. Khawnbawl min upa chhuaka a thlawk teuh teh e. Tlanchhiat a han tum ngawt a, Zikbula'n a chhip samah a ṭham ta nawk mai. Khawiah mah i tlan bo dawn lo, tlan bona tur reng reng i nei lo. I ruahmanna tenawm tak kha kan hre fai vek tawh e ti a, dim baksak lo a phih phar nawk nawk an rual zet zawng. Upa chhuakan tal ngaihna reng reng a hre tawh lo. Chutah harh chhuak thut ni awm tak hian, Eh, nangni in ni maw? Ral emaw tihna ka lai che u chuan an ti kual vel chu Zik bula te nuih a zang ang mai. Lo kal phawt mai teh tiin. Eh, nangni in ni maw? Ral emaw tihna ka lai che u chuan an ti kual vel chu Zik bula te nuih a zang ang mai. Lo kal phawt mai teh tiin an hnung khirh zui ta mawlh mawlh a. Khaw lam hawiin a chak thei ang berin an hnuk kir ta dawr dawr a. Ral dan kawn mumal lo tak an nei nang a, khaw thlir tlang lawn chhoh dawn a tlang chung zawlah leh a pang velah te tan hmun siamin tlang pela pawh thal fang eng emaw zat nen a in ak ve ran a. Pasal tha te kiangah ngat a ni tan hmun a khawh ni. Tlang pelan pasal tha te kiangah chuan pasal tha hmelma ho dan nan chuan lungte pawh hmang ila Vawm pawp pawp ila a that ka ring a han ti chu pasal tha te pahnih pawn tha dawn hle hian an hria a. Tlangval ho te fang kual zung zung in a tam thei ang ber lung chhar tur chuan an ti ta zung zung a. Khaw chhung lamah leng hawn ar a khuang ta al al a, vaibel pawh pak ngam a ni tawh lo. Thawm chhuah ngam pawh a ni mumal tawh lo. Ral lo lan hun an nghak ta vang vang a. Zan lai ar a khuang al al tawh. Chin bia an tirh ten an rawn hnai e tih thu an rawn thlen ta. Inring phen phawnin mahni ral thuam theuh an hum ta fur a. Ral lam pawh meichher pawh det ngam lo hian an rawn inzui kawi ta nguah nguah mai. Khawthlir tlang a rawn hnaih chho mup mup zelin harsatna tawk thei lo turah an inngai bawk a, an thla a ngam viau a niang. Thenkhat phei chu an rawn la ti ti lawng lawng hlawm a, an rawn thim chho khup khup mai. Tlang pang chanve vel an rawn lawn tawh. Pasal tha kap renga leh pasal tha bak liana an inkheuh zauh a, a rualin chu lai tlang panga thawm dang zawng zawng te luah lan vek khawpa ringin an silai an hmet puak ta. Ral hmatawng pahnih an thal thuai rual chuan tlang pela leh zik bula thal fangin a zui nghal zat bawk a. Chumi rual chiah chuan mau fei a sur ta maw tih mai tur hian Chung lam atang chuan mau fei a ri thla ta sung sung mai le. An beisei loh lutuk a, lam bun tawk thut tu chhum hliah khawval rual te an tal buai nasa in an mang ang tak zet zet a ni. Sih lian lam lah in bawh chilh mai tum lo tih hriat tak hian mau fei an ngah tawk bawk a. Tan hmun tha tawk tak atangin hmelma lam tal buai lai chu an la khawh zui mial mial zel a. Tlangpela leh Zikbula pawn thal fang an la chhuah ve zar zar bawk. Ral lam chu a thal hian an thal zawih zawih a, rawn bawh tlang turin pasal tha te rawl meuh pawh a ring tawk tawh bawk si lo. Sih lian val rual te pawn an mau fei an khawh zo duak tawh a, an lung chhar khawm lamah tuan ve thungin an han vawm leh ta tak tak a nih kha. Thihna tham em thlen ve lo mah se, buaina tham zawng a tling chiang a ni. A rak hian an rak nuai nuai a, an tawlh ta zawt zawt bawk. Hmelma lam pasaltha Hawlkima chuan a thian sabeng pasaltha Doliana chu a zakah dawmin a tawlhpui zawt zawt bawk a. Silai han hmet puak thei zia zang a ni tawh lo. Ring taka au tuar tuarin mahni sahim nan tlan chhe tur chuan an naute chu a hrilh tuar tuar reng bawk a. Tlang pela te lam lahin lung lian pui pui an la vawm chhuak reng bawk. Ral lam an tawlh tih an hriat ve leh. Khai le, i bawhchilh dawn ang aw tia au loh lohin pasal tha ten hma an hruai a. Tim hlek suh u, an lu kha laksak hmiah hmiah rawh u tia au loh lohin Tlang pela pawh a chempui chhuan awm lutuk loh nen phek chhuak ve zelin a lu lak chem chhar thar kha la tuai hnu hman hek lo, hman chhin erawh a chak tak zet zet a ni. Ral lam insaseng thei lo chu eng emaw zat a thalin an thal pheng phung a, nunna nei tawh lo pawh an thahnem fe a ni. Hliam tuar te lah timna tel map loin sih lian val ten an lu an laksak hmak hmak zel a, ral insaseng ta te erawh an thawm a hla riau tawh. Pasal tha kap renga ten zan thil a ni a, umzui zel loh chu a him tih hriain Um zui tuma tlangval ho tlan tan mek chu um zui lo tur chuan an han au zui loh loh reng bawk a. Thenkhatin meichher an rawn nun ngam ta. Ral an thah tawh te an han en chiang a, mi sawmnga chuang daih mai an lo thal hman tlat. Tlangpela pawn chempui leh fei tha zet mai ral thi tawh ta te ta chu a hum vang a, milu pahnih a ak der tawh bawk. Ral lam tlan chhe thawm an han ngaihthlak khan za chuang zet zawng an la ni ngei ang. Engtik lai pawha rawn thawk leh thut thei an nih an hre chiang bawk a. Ruang lam pawh ngaihsak loin an mau fei thlawh chhuah tawh sa an han chhar khawm leh sawk sawk a. Lung te pawh chu a theih ang anga chhar khawm leh vekin an ral dan kawn phuah chawp lamah chuan an insawn chho leh ta. Pasal tha kap renga te thian dunin hliam tuar pakhat lo thut chilh ranin zawhna an lo zawt mek tawh a, an inhum ruh ṭalh ṭalh mai. Chu tlangval chu en mai pawhin a hliam chu a dam chhuah pui dawn lo tih a lang reng tawh nen, a hrehawmna leh a natna tih tawp sak tura a ngenna chu nui sak chungin an tih hlawhtlin sak zui ta thuai a. Khaw chhung lam atanga an thawm zawng zawng hriat phak vek a ni bawk nen, mahni tap zawlah an khur dar dar hlawm a, ral lam chu an rawn tlang mai ang em? Nge ni a an pasal tha ten an dang thei dawn? Zawhna hlir hian an khat a ni. Pasal tha kap renga te thian dun inmelhin an nui deuh var var a, A bul berah chuan an himna chhan chu tlang pela a tih loh theih loh. Chutih rualin ral tlan chhe ta te kha an rawn thawk tha leh ang em? Inring renga an awm zawng a ngai dawn a ni. Valphan chang pathum inthlang chhuakin an inbeihna hmun atanga lo fing khat awm velah fimkhur thu hlaah thut tirin khaw lamah pawh chin hrilh tur an intir liam ta thuai a. Ruang let pheng phung te lah chu bawih sawm turin hun an la nei lo. Bengchhi reng chunga ngaihngam zan lo awm khaw mipui ten an khaw tlangval pathum hmanhmawh zeta Lalmual lam pan dawr dawr te chu bang awng atang leh an tawmna hmun atang chuan an bih deuh hiang hiang hlawm a. Lal leh khawnbawl ten Pasal tha te tirh tlangval te thuken an han hre zet zawng an ri ta hak mai. An thawm han ri ta hak chuan a ruk a chin ngai changa Lalmual hnaih mek te a ti nui hak lo thei lo. Hmelma te an tawlh kir a nih chu. Hmelma ho chu an tawlh kir a nih chu tia aw chhuah sup supin reilo te ah khaw mipui an pungkhawm tam tulh tulh a. Kawt chhuah lam hawiin haw haw hulh hulh chungin an tleh ta dul dul mai. Pasal tha te leh tlangval te rawn kir nen kawt chhuah an intawk khawm a, an hnehna hmasa lawmin an ri ta hulh hulh mai le. Chung an hnehna hlim thawm te chuan khawnbawl min rip chhunga an khung ran mai chu a ti ip zawr zawr lo thei lo. Fing thiam taka ruahmanna siam Chhum hliah lal hnen atanga rohlu engemaw zat a dawn tur chu chawp leh chila lak bo hmaka awmin chu mai chu a la ni lo. A tha berah pawh a hrehawm thei ang bera tihhlum a ni dawn tih a inhmu chiang khawp a ni. A hlauhthawn ang ngeiin kawtchhuah lam atang chuan Lal leh khaw mipuite an rawn tleh lut ta hul hul mai. Chung tlangval rual zingah chuan ama fapa te ngei pawh an tel leh nghal. Ral bawhna ah pawh a hmahruai pawlah a fapa te an tel ngat zel a. Zah luat avanga thih pawh hlau miah lo an ni tlat. An pa thil tih dan an hre tawh a, zakin an kun tlawk tlawk mai a ni. An pa ruahmanna tenawm tak lah chu pakhat mah an hriatpui hauh si lo. Chutih rualin an pa thilai hmel hmuh erawh an chak hauh lo thung. Pasaltha Kaprenga leh Pasaltha Bakliana chu han hnaih thuaiin Pasaltha khawngaihin min hrethiam ula, Ka pa chunga rorelna inlek hmain chhungkua a kan insaseng hun min nghak hrang thei angem le tiin aw an han chhuah thum bal bal a. Pasaltha kap renga te thian dun pawhin an hrethiam khawp a. E, a dik alawm. Lal kan lo ti tihpui ange tiin an hriatthiam thu leh Hrehawm ti lutuk lo tura fuih mawlh mawlhin khawnbawl min fapa te pawn Lalmual an han dai lut a, ngawi reng hian mahni in lam an pan ta thar a. An unaute leh nu ber lo kun ngai mai chu han hnaih nghal thuaiin, Kan pa thil tih hi a pawiin a zahthlak lutuk a, ngaihdam chi rual a ni lo. Engvanga ropui leh nawmsak hi chak em em nge nih le? Tuna kan awm dan pawh hi kan nuamsa tawk viau asin le. A engatia chhum hliah lam mite lo thurualpui thei mai nge nih chu aw? A nupui fanaute nih pawh a zahthlak zawk e. In lo insiam fel tawh chuan Lalmual atanga mipui an ṭin veleh khua hi kan chhuahsan nghal ang. Kan buh leh thlai te hi chu remchangah kan la ngaihven leh mai dawn nia. A thil tih dan tenawmin zahpuiawm hle mah sela, pa ber a nihna a bo chuang si lo tiin aw nghet tak hi an chhuah zui ta charh charh a. Umm, khati zawng kha tlangpela bung thumna kan ngaihthlak ho theih chu a lo ni ve leh ta e. Ral emaw tihna ka lai chu chuan an ti kual vel chu zik bula te nuih a zang ang.